ngai thatu song song te chibai le bek ule tun chuma po hian case makle danglam tak chanchin kan ngai thla in kan thlir ho le dona video te abula chang atop thlengin min lo thlir sak le cheu donia April ni sari kumsang ni somni pakhat ania hemini hian kumsomni pakomi Helen area se chuan anin chu chho sanin hetia an kho a chho san hian thingtlang lam apana chu a thingtlang pan chu Leon province an ti ni in chuta chon angai zong lo ni thin chung da chu an omeka te chon chulai hmuna chuan rin hel na le lo thon nei mi alawa hun chu ba mangin akalni ve khian hole ngal atum boka ma se tlaila malo ni chuan mases adon ang te chu a chan to lo mai pe alama a phone po chu a call tlang thei da mi lo mai ya chu mai ba ka a car po chu hmuni in a chung ate chuan a thil ti te chu an hmunge ya ma se ama chu an hmu ta tlat lo mai te chuan a tira mi bo satli anga langkha investigation poimo taka chuan lo chuak ta a amai ro chu police tina investigation an in sang sanga chuan account chung changa boina tile thushe tu te thil soimia lo po chu telin thil thleng sang sang inda kim lo chu aum tlat maya heiba ka hian police chuan fin fiana thar an hmu piang hian boina chu an tok to zela thil thlen dan tak tak chu arap thlak za chu alo lang chuak ta tel mai ma se he thil hi an che chho ma chuan thil thlen top dan iro chu an ngei to phak lo thil ani don ta ani Helen area se hi kumsang khazakwa somko pahnia piangin apian na hi Oviedo Spain drama ania tin an chungkwa hi chungko pa ngai tak ani mai pe lama anu le apati po mizoi oi tak ni in na po pa ngai taka thok ani boka heiba ka hian anu le apati hian an fanu Heleni chu an theitop choin ma ason theinan hian an enkol uluk ba ka an fanu nei chun ani bok nen mani na ngai pui motor le mani kia ting thei tur hian Heleni chu an support thaim ema seita kangkhan an chungkwa hi anjia azoi oin in chungkhura in hona tam tak te po hi aum ngai meu lawa hei mai ba ka Heleni po hi arwal pete zinga chuan alang sar bikin antana enton tlak tak ani mai pe alama midang hena tanga chanpuina po hi amumo lem lawa chutiang chuan athu tiam so anu le apate le anzir tir tu te laka chuan azom thahle bok ani heiba ka hian elementary le high school ate chuan Heleni chu zirlai thatak ni in school pon lama po chungkwa hunman chu nuama ti ber ani thina hetiang ani lo po in ama tui zong mani ti chu ati thin tlang pui ni in heta tang hian midang anga huwa lom chu ani lo ti achang hle ome ti chuan high school azar tan ter tang hian apui tlen huna ani tum chu chiang hle to in midang tan pui chu athil chak ber ani a chutiang chuan adu tu samang takin high school azovele University of Oviedo chu azom theita a heta hian social work lam le psychology lam chu zirbin tumin azir chwa tumber po midang te engtin nge apuyanga chanpui ngai te tan engtin nge ma ala kang te chu ani a in Heleni hian university a akal chung hian thildanga chuan a hun chu mangai mi ulavin university a thil thleng sang de chuan anun chu a ngong phalem lawa chu ai ma chuan mi te shet lo le ngeven vak lawa om chu a shelem lo ni na lang te chuan a zerna chuan a ril ro chu a pe hle maya hemi wang hian ama she tu ti poina an soidanin a thil tia a ril ro pe mi ani thu ti le midang te ne na hun mang tam lo ani thu te soin chute chung chuan zaidam tak ani thu te ami zia an soifia nan hian an mang hiala eba ka hian Heleni chuan man mole thil ti sung ai chuan har sana to pal hlau taka mong changa thil ti chu adu dan ani a chu chuan atana masona athlen don ni in angai hel bok ani ome hemi wang hian athil ti chu ngai to na film tak ne na chini in ati sol ngai lem no boka atong ka chuak po chu aza omin midang tiril ro ti na chu a hlau thin ema ma se thu dik ero tantlat mi ani thung hengba ka hian Heleni hi thian nga ani ngai lawa arin tla tur thian tlem te chawnin heng mi tinen hian a hun tam tak chu mangral thinin school le college a akal chung hian thian sol le midang ti boy thin de chu a kop du der lo boka ti chuan chung a hmel sha jinga pakhat
Jos uncle badubia hi helini aya kumtlem tia upani in anin ton ma sakber hian Jos a chuan a school chu lo zo to in na a thok meka anin hmona ma saber hi kumsang ni som priya da khani in an khwa ovido ani nge nge a anni pani hi chian in ang anni atanga in shiani in anin hmu tira hi chuan in hmu sakle ve mai chaw anni a ma se hetia anin hmu ma sakber atang hian phone ate in bita fowin anin hmu chhun som da zeu zewa chutia anin zui zel taka chuan anin kara engemaw chaw alo om tatlat mai atira chuan Jos a chu a fel em ema helini chu a ngai to ba ka aza thiam bok nen a hun chu awong dikhle boka helini tan chuan a hun zong zong chu a pe ani ber hemi ni wang hian helini po chuan ngai zonga ta na adu chi tak ani ti a sheta a helini hian Josalaka chuan rilru thalo apumia lawa atan chuan hlo thona aum lo hialin a shebok ani ye chuan thlainge mosat anin ngai zon hnuwa Josa chuan abial no ni ta helini chu achung te hna chuan in hmel sha tira te nein Josa te hi khote takte prado di legas nena Layon province cheng ania ye chuan helini chuan Josa chung da chu kumsang ni som pakwa khan tongin Josa chuan anu le pa ba ka anaw anjay ti hna in hmel sha tira te ani ta a heta anin hmu hian thil chu har sana om po hian alang lawa anin biak nu te po chu a thapa nga in Josa chung te po chuan helini chu an lo lom thiam em em maya chu mai ba ka Josa naw anje e chu ala no pande owangin a u bial nu helini chu alo ngai na hle maya heti hunlai hian helini chuan thil dik lo a oma a hriat lo ba ka Josa chung da chu an fel veu nia sha in hemi wang tak hian a ngai chu a ti tha em em bok ani te chuan hun ne ni te chu liam zelin anin karpo chu ama ai chuan alo thuk ka tel tela helini chuan Josa chung da chu mungun tel telin an khwa tang hian Josa te omna chu akal ngun ta hle maya heta abial pa ti in kong hi a hun man dana chuan atil ve ta hel mai chuti lai mekin Josa po chu helini tan chuan a tha em ema a har sana piang ani hian puifowin ni te na helinin boina a to thin de chu alo chin fel pui ta thina chu mai ba ka Josa chuan helini chu thilrin om lo le be se phak lo deu chu a fa ngai lo mai ni lovin an ma hon tur te po chu a thei to patha man adu thote a soi pui thina in Josa chuan a ma huna thil tum ani te chu helini hna hian a soi fo thin bok ani ome ma se a hnalama hian har sana chu a tok tu deuh reng maya chu a chapa a hlola chu a pa ngai tok che lo mai ni lovin amu man lo ba ka Josa hian poisa ba tam tham tak chu alo nei reng maya heta a poisa pa thi bel khom chuan euro sing khasang thum lai ni in abat na po arei ve to veu ni torani amai ro chu he thil hi helini chuan hre sa ma se thil thalo le fel lo anga chuan ngai niam lovin Josa adu na po chu a niam pha lem lawa ani ngai dana chuan Josa poisa ba chu ama boina chuan ngai sak mai in he thila hian in rol vak po chu atum lem lo bok ani chuti lai mekin helini chuan abial pa naw anje chu ati thain anin kar chu in unaw angmai ani a anje chu a fel bok nian atong du in biak anuam boka angai dan de chu helin hnena hian shilmai thinin anin kara hian har satna engma awm lo ati the ome ye chuan chutia akal ngun ema wangle an chung ko member ti na in zomna anni that ema wang chuan helini chuan Josa te chung ko chet vel dan chu a shibel to in an hun mat da te chu an in ang main a sheta hel maya amero chu kumsang ni somni aloin her chho chuan helini le Josa te in kara thil om dan chu adanglam tatlat mai hemi kuma tang hian ponlama tanga thale dam taka anin kar om angalang chu ani tatlat lo achung rila chuan thil thilo lam chu alo lang tatlat mai an pahni chuan in how to phobin Josa chuan har satna ne chuan lam siam chingin a chan che soi si lo hian ama a har satna ni ni in ain soi ta thina heta alang lo lama har satna nei hi ama kan lo soi to Josan euro singka sang thumlai abat kha ani ti po a hria theita dewa tuna phe chuan aba chu lo pung ve ta dewin a har satna chu a thup seng ta meu lo ani ber ye chuan he thil chungchang hi helini hian shema se Josa chu a soi pui thei meu lawa aru le dan to la chu Josa hian a shilem no ti chu zep lawa chuan thil dik ni in he a boina hian tu hne na tangma hian
norna ani ni po in asoilem lawa ma se zo sa chuan a boina chu chin fel emo midang tran puina dil emo chu atum lo ti alang chiang reng thong chu ai ma chuan helinin lakatang chuan in thiar film chu atum zok tatlat maya achang phe chuan hun engema chen chu biak po thelawa omfo thinin abial no heleni message tile a call te po chu lak du lo changte ani da thina he mai ba ka hian he abo thina chanla hi soifiana ani nga silawa amu te chu engtik lai puin au freng mai thin ani chutian chuan hun engema chen ta to anin kar thila har sanai po an sha to chu tuna chuan anin kar chu ain hlate tel tel ti chu alang theita a heng hun la hian zo sanau an je chu anin kara hian alang tam thinin zo sanena anin biak thina te chuan alo in rol ve ta zel maya hemi wang hian heline tan chuan om nom che lo na chu a thlen tatlat mai chu mai ba ka helini ne na anin biak na po chu ama angkha ni ta che lovin ama ka chuan anin nel veu thin kha ni a ma se tu na ero chuan in biak dan pa ngai ang mai hian anin be thung to ani hei ba ka hian an je i chuan a u zo sa hi alanga pawin a soi sel du mi alawa a che dana po chuan angai dan po hi a soi ngai lo ani ome ma se hetia angoi reng na hian helini ngai chu ati thalo ta hle maya chu mai ba ka an chung kwa ina an hmu dan po chu adanglam to nia shidewin ama chu an ngai ven lem lo ni in a shitatlat maya chu chapa kum sang ni somni pakhat alo in her chwa meu chuan zo sa poisa ba chuan ama a in abula omde chu norna ani phata a zo sa chuan a poisa pat na te chuan an chin thu te chu soi chinin he aba an chin hi ana to hle maya a soya chang ringot po hian thil chu a man hmu thlak te chu a hria thi ta bok ani chuti rwal chuan a poisa bat na te hi zo sa hian a soi ngai lo ba ka a thing tu te po hi a soi chong lo na in thil chu a man hmu thlak te chu an tha chiang ta hle maya amai ro chu helini chuan zo sa chu thil zo tlem lo ma se aum dan danglam tak chu angai dan chu ani biak tlat lo mai chuti lai mekin zo sala chuan helini ne na anin biak lo dan ngo chu lo ngai to in chuan lam chete te mang chuan in hmu chu a man thin lo thu te a soi da china chu mai ni lo ama se thon thin te chu toi tel telin ataka in hmu te po chu atlem theiang ber ni adu ti te chu a hria theita a chutakara anin kar chu thil thleng pakhat hian ti chazwal sawin chu thil thleng chu thutaka lak tur po ani renga chu zo sa chuan akar heleni ne na an lo man to chu aba arul thena na shaltumen he kar hi a poisa le achung le chan puina hmanga ane ni a ma se hetia a shaltumna hian heleni chuan arem ti lo tho hi a soilem lo thung amai ro chu thil thlen dan chu a fel che lo ti chu a ring tlat thong ani hei mai ba ka zo sa chuan he a poisa boina hian achung de chu a tel ter du mi alawa hei hian heleni ril ro chu ati boy thinin zo sa hian a poisa barul dan chu angai to tak takem ti da chu a shelo te hel maya hemi wang hian zo sa te inkar chu a chheti sotin zo sa chung te le heleni po chu anin betamang lo tlat maya ama kha chuan heleni chuan anni hi befo thinin tuna chuan anni la in an belo bok nen anin kar chu a chheta em ema ma se heti hunla ya helenin zo sa te chung kwa abiak na ber chu zo sa naw anje khani in ani ne na tang hian chanchin te chu alo hre pe zela ma se hei po hi ama angkha ani phatolo ani ome chuti lai mekin zo sabala chu ama ai ma khan rul kha ahman mo thlak to hle maya ma se heleni ne na chuan thil chu asoi tamlem lo tlat thong chuti rwal chuan har sana atok ti la heleni na chuan a sheboxi in biak la zo sa chuan adu boxi lo hemi wang hian ari ro chu a hata em ema zo chapa achung den la anin biak thelo awang khan zo sanena anin nge zo na po chuan a toplam a nei ta ni in angai the ta hel bok ani te chuan kumsang ni somni pakhat chawela phe ka chuan a hminga in humai to angvel ni in anin mukha ta im ema he mai ba ka anin biak na tela message toi te bak ni ta meu lovin zo sala chuan ama hun chung chang chu a soi to ngai meu lova ma se heti chung hian zo sa chuan in chen chu ala du ho chong lo chuti lai mekin heleni po chuan anin kar siam tha chu atum bik chong lova ani po hi lo be dong be chan mekin aril ro chu ana to hle maya tin angai dana chuan anin kar tho apa ngai le theinan zo sa chu chet la ma sa to ni tora chuan angai mi a
ma se zo sala chuan mathar chaw ala du bik tlat lo chutiang chuan anin kar poisa awanga boina hi anu le lama po hun khir zok an to na tur zo alo ni don reng mai heti laia zo sa che dan chuan a chung rila har satna ani ti chu a hriat hlia ma se chu chu ama hian a chingfel thei se lo te chuan april ni sari kumsa ni somni pakhat ron in her chwakin hemini hian helini chuan an in chu jingdar ko bor vela chhosanin zo sate in lam chu akar chuan apan danal nala heti lai hian zo sate in hi ama angkhan kalngun lo ma se hemini takhe chuan kalchorin a hretatlat maya chu mai ba ka zo sanen chuan in bitlem to ma se vatlo chu a tol alati tlat wanga kal ani gi a te chuan chu kong chu a hre chiang to bok nen chumi wang chuan thlenpo a thleng har lo renga ma se hun rei tak po cham tum lem na ben chumi ni ve ka chuan hole nga chu atum dewa hemi wang hian anu hne na po a chwa don hian zo sate khwa chu fang turin a in soi ringot ani ome anu hne na hian engma boina aum lo thu te wasoin aw tang po hian lungai na emo har sat na emo po ani ti hi hriat the ani lawa tin heleni phone po chu chhon bel thleng hian biak theini in a active ve renga a phone biak tlang theilo ani hun hi chotnulam dar khatbel ni in heta tang hian message a chan the to lo ba ka call po chu ala thei ta reng lawa ma se hetia call tlang the ani lo tak nu po hian a chung da chuan atira ngai thatlo na po ni chelawin akalna akhotlaya chuan an ngai maya ma se zandariat arik nu thleng po a chung te aron biak tak lawa chuan an ngai chu a thata lo hle maya a phone la chu a biak tlang the der se lo nen an ril ro chu a ha ta hle mai ani hei hi heleni mi ze anglo tak ni in a thil tia chuan a tluang lo emo har satna a to emo chuan a chung da chu a hrile wa thin kha ni a nima sela hemi tum hi chuan ama chu a biak thelo mai ba ka a message application po chu a khoilo ani ti chu chiang takin a lakta a te chuan zandar som alo rik me phei chuan heleni chung te ro chu a ha to ema wangin zo sa chu an be tarengot maya ma se anila chuan chumini chuan heleni chu mopo a hmolo thole a message po pakhat ma adon lo tho chu alo seitlat mai se amai ro chu heleni chung de chuan zo sa tu soya chuan thil dik tok lo om ni in an she vetlat thunga a chan chu heleni khan a chwa don khan zo sa te khwa ama motor hian a in soi kha ni a ma se zo sala chuan biak po anin biak lo tho kha a soi loi si chuta an thil shet in kal da noi chuan an ri ro chu ati hnwal em ema chuta kara chu ai mak an ti em chu zo sa dan danglam lu tuk chu ni ome zo sa chuan chanpui an ngei le ngei lo po kha a zot mi alawa chu mai ba ka abial nu ala ni we chung po khan ngai sakna lantina chati po kha ani lo chu mak an ti hle bok ani ti chuan atuk zinga heleni chung de chu police ne na wakal ta watin an fanu bo tho chu an wa soita a chu vele police po chuan heleni chet vel dan chu rang taka lo chui ngalin an ti ma sak zinga chuan a phone omna zon chu ani a chuta an chhezel na chuan heleni phone chuan zo sate khwa chu a thleng ngei ti chu hriat theini in alan na hnung ber po chhon lai vel khani a ma se hemi hnuwa hian phone signal chu abo ta mak mai hemi ni wang hian police chuan a hmun chu opan ta patin chulaya cheng da chu thote chu an zot fia ta hlama chuta chuan wa nei thlak tak main mi pakhatin heleni ni om tak chu khodai fema a hmu thu chu aron soi ta hlau maya ma se chu athu sei chu fin fiana aumlem lo thung chutaka ra chu khwa chuan security camera chu ambe nol ma se ainga ma chuan heleni thla chu alo la lo boka chu mai ba ka zo sate in bola security camera po chuan heleni chu alut la emo a chuak la emo po chu motor ommi alawa tin zo sala khan heleni chu anina aboni khan akal lo thute soin a unaw nu anjei po khan chu tiang bok chuan police chu alo shilwe boka ma se zo sate unaw thu soi ang chu heleni phone atanga police na an chuina ami nen chuan ain ang thelo tlat mai hei hian police ri ro chuan rin hlen chu a siam ta ngal thoya de chuan police chuan heleni le zo sate in ngai sona chu uluk taka chui ngalin zo sate chung kwa po chu an theyang angin an chui le ta ani heti lai me khian heleni chung te po chuan social media lama an fanu song tora chanpuina chu longen ve mekin chuta chuan a thalak te an ti darba ka
chiang takin a pian hmang te pawh chu an ti lang tel boka chutiang chuan Helene chu zon chho nge chu an tumru tak zet ani ber amai ro chu darkrai sompi police chung chuan police te chuan an du ang masona chu an nei thelo ba ka Helene chu uruk bo ani ti emo ama atlan bo ni ti fin fiana engma chu an nei the chong lawa heba ka hian Helenin an in a chho sanana aman akar chu an kho chen omre se sonbula hmoni in chu akara po chuan khoina hnu ma emo ti chia tum hnu ma emo chu engma hmu ani lo ba ka uluk taka lok thlapani ti te chu an cheta boka he akar chunga hian Helene bungrwa te chu felfai taka lo om vekin heng bungro zinga hian abek le ID te po chu alo oma ma se a phone ero chu lo om lo thungin akar chung ero chu a him pial thunga hei hian zona pakhat chu aron ti chuak tlat mai chuta zona omta chu Helene chuan ama du thungein akar chu chhuasani ta se athil te kha akal son don emni ti chu anita a tin tlan bo atumna emo mani inti hlum atumna emo po chu anei om hian alang theimia lawa hei hi ami je atang po hian adikhle ome a chan chu Helene hian ril rolama har sana ani hi shiat ani rawa hemi wang hian police chuan mathar lak dan tur chu ngei to thale in chuta an mathar lak na tura chuan Helene zon hmun ti zo chu ani le ta ani ti chuan akar an hmun atanga hmun zau tak chu police chuan zong le in chuta chuan ram hnoya te po an zon tel ba ka mumal tak le thanem ngai takin Helene chu an zong le ta chara in ui sathiam ne jon mangte a Helene bo zon na chu thozel ni in heti lai me khian Helene chung de chan puina dil na chu newspaper pakhat chuan lo share in hmun zau zo ka Helene bo tho chu alo the dar ve bok ani ma se heti chung po hian ma so na thar chu an nei thelo mai ni lovin abo atanga darkar somli pariat chung po chuan engwak ma police po chuan an tha thelo tlat maya chu chapa a phone la chu biak tlang thelo khan la om rang box si chuti lai me ken jo sa te chung kwala in Helene chu abo ni khan an hmu lo tho kha la sei ve rengin abo on zon na hian jo sa emo Andre emo po chuan police chu chan pui po an tum lem lawa hetia an lan dan me a po hian rel ro hana an nei lo ti chu a hria the hle bok ani te chuan police chuan an ni na tlailama po chuan ma sona thar an nei thelo wangin chu khesu olok choka chui chen tur chuan an da taringot maya hemi nu hi chuan team te insiam le in Helene chu an song le ta ma se heta hi chuan an ti dan thar chu kalpuin Helene phone a signal an hmu atanga mel thum bial chu olok taka an da ba ka hemi pa hian investigation thiam bik ten chui chwa tum hian he kesi an na zoi da boka hemi nu atang hian Helene bo na chu ti pal thil thu emo mani thuwa tlan bo anga an ngai na kha ti top zuin kidnap emo tol tha case emo chuan an da zoi da bok ani te chuan April ni som pakhat kum sang ni som ni pakhat ani a Helene bo atanga ni li lai ni to in hemi ni hian Helene rawng chu mu ani ta hlau mai a mu tu te hi khochung mi police puitura lo in pe an nge nge a an ni hian mun pakhat chu changdeu bekin chulaya chuan thingzar tliak le leipo deuh te chu an han hmu chuan thil dik lo a om ni in an ring ta a te chuan a thlang dewa leikhor dewa chuan thlai toile nimina alo kho rawng chu an hmu zui ta alo ni te chuan hetia an ba hmu hian Helene taksa chu azang thal zonga lo mu in aban rek chu plastic shria tron ani a tin a ngong a chuan re na hnu ma hmu di in alu a chuan hliam na tak hnu ma alo om boka chu mai ba ka a hmaya te chuan hliam te tornualin ama an hmu na hun vela chuan thil dang lam na sa tak chu om lo ma se tiang an hmu na ni om tak hnu ma chu alang bok ani heta alan tir tak chu he rong hi hmun danga tanga da ani ti chu ni ta a helai hmun vela hian investigator te chuan plastic shrui te thomhna tet te le bag po chha te chu hmul in abul na ya motor ke thla atang chuan motora da ani ngei ni ti chu a hria the zui ta a ma se akor om da na tang ero chuan mi patmei chian rong kaya khoi ani lo ti chu a hria the thung amai ro chu he rong bula hian Helene samni lo samjai dang chu alo om tlat mai chu vele investigator te chuan chu samjai chu DNA test nei tura laboratory lama an thon bat ba ka abul naya fin fiana om the ang zong zong de chu an khon khom hal vek boka te chuan police chuan Helene rong omna khur thuk zong chu chen che in akal kong om dan te
Mun ma dan atang chuan ruang hun chung tur te chu an ngei ro zui ta nga la heti lai mi khian forensic lam chuan postmortem result chu ron te chuak le in chuta the chan chu boruak amumo ang alak lo wang ani thuan sia heta chiang te em chu re hlum ani ti chu alan tir chiang hle ome tin alu hliam kha an hle boka ma se thi pui tham chu ani lo ti in forensic lam chuan an ngai thung hemi wang hian ni kho a shed lo pharungot ani chu an rim ta ani ti chuan heleni thi hun ni oma an rin le an ngei ro thi a phone signal bo hun nen khan alo in ang ta phian maya hei mai ba ka investigator te chuan heleni rong lo omna chu hun engma chen ani to thu an sei ta boka ma se chu rong omna chuan thil dang lam atam lo thung hei hi a chan chu poi khoi tu te hian hun danga an that phota chubi hnuwa helai hmuna hian da in arim rema an kho hnuwa an kal san ti chu a hria thei ta hlea te chuan hemini ve khian police sam chuan man hmo takin he thil thlenga in nam hnoi nia an rin te chu an zong chuak thei ta hlo mai chuta an zonna chuan mi pahnih man nein chung mi pahnih te chu an ria e josanaw le abel pahlui ro la te kha an no ni reng maya thu an zofia na chuan an je chuan thil poimo tak tak chu a shil mai ba ka heleni ruang an thu rok na chuan atil be thu te a soi ta maya ma se thil ro man to le amo phur tu ber chu a u josa ani thu a soi bok ani te chuan an je soi da na chuan josa le heleni te kha an mani in nge ya anin hnial thu soin chuta vek chuan tol thana chu a thlen thu soi ta a te chuan police chuan he thil an hriat nu a hian josa chu tarkar rei lo te aman zui ngarin man ani don hian josa chuan han channa engma alo nei lo boka ma se hetia an man hnuwa thu an zo fian masbera hian a hnial fi thla thak thung chuta a soi da na chuan hemini hian helini chu an ina alo kal lo tho chu alo soi tlat maya ma se hei hi adik lo zia anaw an je thu soi atang le helini phone signal atang khan a chiang reng mai si hei mai ba ka helini ruang omna a fin fian om te kha zo sate ina thil om nen chuan lo in mil che in zo sate kodam chhuata chuan thisen hmu ani a chu thisen chu forensic lamina an test le hnu chuan heng thisen te hi helini thisen nge ni ti chu an chian zoi ta a chu mai ni lo ponthem om te le plastic shrui rong hmona om te chu zo sate ina mi nen chuan alo inang le te zel mai si ani te chuan investigator te chuan thil om dan chu an ro man thiam ta a chuta an rin dana chuan heleni kha josa te kho a thlen ve le josa nen hian in hmu ta patin chutia anin hmu chuan anin hnial ta shep maya chutia anin hnial a thenrim kal zela chuan josa thenrim in sum zo lo chuan heleni chu alu atak ko thlakin hemi wang hian heleni chu ni ko shilavin atlo zuya chu chu rem changa josa chuan la in a rek hlum zui ta ni in alang ta a hemi hnu hian heleni rong chu an je le ro la khan josa chu da bo pui le in mun kil khor taka chuan an da bo tak mi a ma se heng thil thleng zong song hi tu ma ina an hmu lo thu an soi tlat alo ni te chuan man an ni atanga darkar somli pariat nuwa police chuan tol that tu le athurwal pui te chu kota thiam lo an chana khop tur fin fe na chu an nei man ta a chuta chuan josa an je le ro la te chu police chuan tan ina kol taranin kota chuan case mumal tak an kalpui zuya chuta court case a chuan tol tha tumna nei sa thil ti an ni zia le an thil ti hlia khu an tumna te chu alang cheng ta hle maya ma se heti hun lai hian ro la ero chuan an je thu sei chu a pom be lo thu a sei tlat mai he thil thlenga hian ro la chuan thon thu dang lo nein a torni ina a sei dana chuan ro la hian thil thleng chu a hriat lo thole an som wanga thil chin chang shilawa kalve mai ani angina soya ma se police ero chuan he thil hi adik lo zia an sei chang hle thung tin a hnuwa ami zia chuan thil engkim chu a hre sa vek nia alan thote an soya chuta police na an soi le dana chuan police ne na po a report lo thote soin he thil hi a hriat lo awanga ti ani chuan report om tak po khani a ma se a tan pui ta zok ni in an soi bok ani ti chuan thu an zofia vai thumna chuan rola chuan atil ve thu le a hria thu chu a soi ta nge nge a ma se aril ru a boy de awangin a thil ti chu a boy thu in ain soi thiam ni a amai ro chu heta po hian police chuan he thu a soi hi an oi lo hle thung thil sha chung nge ya ti ni in an ngai mi a tin chan puina po adil mi lo dana khan thil engkim sia ti ani chu a chiang hle a
ti chuan Anjay le role te pahnih chu police chuan tual thatu puitu a chuan chhoin chuta kotina soidana chuan hemi te pahnih hian thil dik lo hi tilo turin remchang chu an nei ve ve a ma se chu tiang anga in hnuk dok talo chuan an pahnih hian pui khoi tu chu an tan pui tu zok ni in an soya hei ba ka hian fin fiana ti bo na lama ma an lak thu te soin chuta fin fiana ina a huam chen chu Heleni ruangte Anjay thu soite DNA manga an man chwate mobile phone record te ba ka forensic lamina an test to jose ina omle Heleni ruang an hmuna omte chu an te khina chu ani a hei ba ka hian investigation an ti topna chuan char sang tel ni in henga te hian twal thana te fin fiana thop tumna tele thudik lau police shil chu anita ani te chuan poi khoitu mi pathum te chu chal nei tura ngak mekin kumsang ni somni pathi kumte lama khan Heleni thina khesa poi khoitu te chal chon nei ani suita a heta chal nei tur te hi josate anaw anja ile abial pahri role te chuni in chuta anchal na chuan prosecutor te chuan he thil she sa ati an ni thu an suita a he mai ba ka hian engamoza injol na ni in fin fiana thupna le fin fiana ti bo tumna a thleng ni in an suita a te chuan ko jo rel chan ani la hian jo sapo chuan a thiam lo thu chu asoya ma se Heleni ne na anin hauna tele kut athla ka atha tu te chu phalo ma se atum reng wanga prosecutor te na an pu na chu apum theilo thung hei ba ka hian attorney te chuan jo sa chu aril ru afim che lo thole hemi awanga athil ti te chu a hrachiang lo ni in an soi boka ma se kot lam chuan he thilan soi hi an oi lo hle thung te chuan thil thlendan police seminar an ngei to na le an ti chin vel tang chuan jo sa chuan ado thu ngeya ati thu chu an chiang hle maya in Anjay khan ama a thu soi kha ti chiang in chuta chuan jo sa chu thil ti dik lo ber tu ani thole role nian chuan ani chu an pui mai thu asoita hei ba ka hian Anjay attorney chuan Anjay in a u hnian atanga norna a hmu awang chawati ani thole putlak na lama ero chuan Anjay chu enrol ve lo thu hi asoita bok ani te chuan jail top don hnaya chuan ko chuan an pathum hian thiam lo chantir te vekin chuta chuan jo sa chu kumsom hni panga chung lung ina tang tura shimin anaw Anjay ero twal than a fin fian te bo tura apuya wang khan kumria chung tang tura shim ani ve boka hei ba ka hian rola pokha ai nam hnoi ve awangin kumrok chung lung ina tang tura shim ni in investigator te po chuan hengmi pathum te shim na hi a om po an ti veu maya te chuan hetia an shemna puan an ni lai hian Heleni chung te po chu lo om ve in anu chu he thila hian an chung ko ai o a ading ber ani nge a ani hian a fana thatu jo sa te pathum chu shemna ana theyang ber pek ni se adu awangin ko chuan shemna a petok lo ni in asoya hei ba ka hian Heleni ni hian Anjay le role te shemna hmo chu ne pati thu hi asoi chhuak hial ani ome heti lai me khian jo sa chung te ero chuan engwak ma chu an soi du ve mia lawa ma se jo sa shemna puan ani hnu thlainga mozat aliam hnuwa jo sa chung te chuan an fa shemna chu tinep turin ko ta chuan case chu chui tha turin an phut le ta a hetia an ti na chan po hi fin fiana an nei masak te kha rin tlak lawa an ngei wang ni in jo sa attorney chuan jo sa chu ko ta ain puana chan chu nor tu atam em wang ni na soya hei ba ka hian Heleni ruang omna a thilan hmu te po kha in kung kaina le fin fiana thatok tak aum lo angin asoita boka hei ba ka hian forensic lamina an thil hmu chwa chu kotina apum chin tok dik tak ani em ti chu zo ani boka hengti awang hian ko chuan trail nei le chu remti sakin chuta chuan prosecutor te chuan jo sa chuan tumreng wangin Heleni kha athata chumi hnuwa arwang chu da tha in police te po dot a shil thole athil ti swala chuan in cherna ani lo ti hria tak hian in pona po ani lo thu an soya ma se jo sa attorney te chuan thu thar an ron vor vele tatlat mai anni lam chuan Heleni luwa hliam chu thina khop ani lo thule rehlum nge ani ti fin fiana om that lo thu te soin hemi wang hian jo sa khan a that kherangem ti chu an ron vor lar le ta a te chuan he trial voi ni na hian Anjay po chuan ama thu soi chu so chen le in chuta athu soi ma sa te chu ati danglam tu nol maya chuta a soidana chuan athu soi ma sak te kha ril ro phok lek ni na thu soi ani awangin
thil tam tak chu a dik tok lo angin a chhuale ta a tin rola po khan thil dan chu a soi fia thei tak lo awangin kot lam po chuan a hma a fin fia na thatok tak nia an ngai te po kha fin fia na rin tlak lawa chuan an chhuale ta ani te chuan ko chuan helini taksa a chosa ko thlak nu ma fin fia na thatok tak an hmu lo ta ka wangin tol thana case chu josa chu an ortir thei ta bik lawa hemi hnu kumsang ni somni pathum alawin hel chawmi phe chuan ko chuan josa thiam lo na chu heta bik lawin man leilok ani na po chu an ti to ba ka an chho zalen le taringot maya ma se he thutluk na hian mi puiteril ruwa ro rel dik lo tak chu alanga pawa kotin a thlen nia ngai na lian tak chu lo pian tir phain heleni chungte po chuan he thu an hria thian ko thutluk na chu thleibik nei nia an ngai ba ka ko chuan dan le ko tu te thutluk na chu a za sak lo tho te soin kot lian zo ka ngai to thatur hian thu an thlen le ta ngala ma se kot ero chuan case chu honnun le rem ati thesi lo te chuan he case kotina a ngai to thatula awang hian social media lama ko sel na chu atam sotin du sak bik nei awanga dan dik taka le ko ngam lo ang hialin an chota a chuti lai mekin then khat ero chuan kotina thutluk na dik tak asian thu te soin he case a hian fin fia na thatok tak awm lo thu an soya ma se chu chu mitam tak ngei dan ani bik se lo hei me ba ka dan le ko to police se po chu he case awang hian ngai pui mo lawa chuan an chhata hel buk ani heti lai me khian kot lamina jo sa case an boy pui awang hian an jeile rola te kha mi pu in an ngai ven ta piau lawa ton thleng hian an shema chu an na tor me kan i ome chuti lai in jo sa chungti ero chuan ko tina thutluk na dang ani le hnuwa khan engma thu chwa chu nei to lovin Helen area sa thiana hian zo na puimo tak tak chan the si lo chu ala tam hle maya ma se chung ga chu zo sa ri ro put mang chu ani si te chuan jail pahnina Helen chunga chutiang thilrap thlak tak ati na chan chu asoi thei dalawa ma se prosecutor terin dana chuan Helen ni na anin hauna chan kha zo sa puisa ba chung changa boina ani wang chu an ring ta hle a hei hian zo sa ri ro chu ati mang ang na sa hle anga chu mai ba ka anin kar a thatlo chun chom zelawang khan ti ngai na ashilo chu hetiang hian acheta mai ni in an ring ta ani